Taksa leh natna hrik chungchang. Khawvelah hian ram leh ram, hnam leh hnam te an indo thin. Mimal leh mimal pawh sumdawnna ah te, hna chungchang ah te, politics ah te an intibuai fo thin a ni. Chutiang deuh bawk chuan kan taksa ah indona chi khat, taksa leh natna inkarah hian a awm reng thin a ni. Chu indona a hnehtu ni tur chuan kan taksa hi a chak thei ang bera kan awm tir reng a pawimawh a ni. Pathian hian kan taksa hi a siam ropui em em a, natna hrik lakah te, intihpalh leh a neitu keimahni ngei atang te a tih duh dahna nasa tak a tuar thin chung pawh hian tlawm mai lovin a tuar chang chang thei thin a ni. Dik tak chuan kan taksa te hi hrisel tura kan duh ang huin kan enkawl tha lo tih chu tuman kan pha awm lo va. Awle kan taksa hian chak taka awm turin hna a thawk nasa em em thin a, chu chu kan hriatthiam leh kan tanpui reng a pawimawh dawn a ni. Tichuan kan taksa hnathawh dan tlem azawng leh kan tanpui theih dan te lo sawi ila. Pakhatna, kan taksa in natna hrik te a lo do nan, natna hrik te tak te te hian mi chak pui pui te hi awlsam takin a ti chhe thei thin. Mahse mi chak fe tan pawh natna hrik te tak te pakhat pawh tihhlum a harsa hle a ni. Natna hrik hi chi tam tak a awm a, taksa a natna an thlen dan pawh chi tam tak a ni. Kan sawi seng awm lo ve, mahse kan taksa a an lo kai dan hi kawng thumah then thei a ni. Chungte chu pakhatna hip luh, pahnihna ei leh in leh pathumna vun pem kak atang te in. Hetah hian hriat tur pakhat chu natna zawng zawng hi natna hrik vang a ni kher lo va, kan taksa peng eng ber emaw in an thawh tur ang an thawh loh chang leh kan intihpalh chang te pawh hian natna kan tuar thin a ni. Kan taksa ah hian natna hrik do pawl an awm a, thisen var kan tih te hi an ni. Thisen bakah nghawng, zak leh thal be leh taksa peng hrang hrangah te awmin an duty kual reng thin a ni. Heng taksa sipai te hian natna hrik tih boralna hmanraw tha tak an siam chhuak thei a, tichuan natna hrik chi hrang hrang leh kan thil ei dik lo te an lo do thin a ni. An indo nasat chuan kan taksa pawh a lo lum chhuak a, temperature a lo chang thin a ni. Tichuan heng natna hrik do pawl te an lo chak tawk loh chuan heng atang hian a inhriat thei ang. Pakhatna, pan pem dam thei lo. Pahnihna, chauh hma viau. Pathumna, tin bul var kual awm. Palina, thakham leh khur der der. Pangana, leibal, hahni thi leh ka rim chhia. Parukna, hritlang benvawn. Pasarihna, vun ro leh sam phut nasa. Heng point pasarih zinga pahnih emaw a aia tam emaw i tuar mek a nih chuan in enkawl vat i mamawh a ni. In enkawl dan te chu pakhatna, ei leh in lam, protein tamna, sangha, arsa leh be lam chi te kan ei kan ei tam tur a ni a. Mahse, thil kan mawm leh thau lam insum a tha. Pahnihna, vitamins, vitamin B5, B6, B12 te, folic acid te an pawimawh a, thlai thar tha leh theirah atang te hian kan hmu thei. Tin, vitamin C leh A leh E te an pawimawh. Heng te hi chu theithur, carrot, tomato, sathin leh kala te kan hmu thei ang. Pathumna, exercise, Nitin minute sawm tal exercise lak thin tur a ni. Hei hian thisen zam te a ti chak a, natna hrik do pawl sipai te taksa peng hrang hrangah an kal chak thei thin a ni. Palina, ni eng, Nitin minute hnih khat tal ni eng dawn thin tur a ni. Pangana, mut that, Hei hi a pawimawh hle. Mut thilh hlan hian taksa hmanraw pawimawh entir nan hormones ang te an intuai thar ve thin a ni. Parukna, boruak bawlhhlawh leh khawl thil bulah awm tam loh tur. Pasarihna, zu leh ruih theih thil ten heng taksa sipai te hi an tihbuai theih thin avangin insum hram hram tur a ni. Tunlaiin blood bank tih te, thisen pek tih te hi a lar ta hle a. lar zual zel dawn ni pawhin a lang. Mi tlawmngai tam takin thisen pek ngai te pein nunna tam tak chhan chhuah a an awm bakah mi tam takin zai an neih theih phah a, heng thisen pe te zinga tam zawk hi chu a hlauhawm loh zia hria leh a tul huna pek hreh miah lo te an ni. Hetih lai hian mi thenkhat chuan thisen pek hi sakei hlauh takin kan hlau a, la pe ve hauh si lo te rin thu leh dawt thuthang awiin thisen petu chu kumkhaw chawr lohna natna chi hrang hrang min vei tir theitu kum nga kum sawm kal ta a thisen pek vanga tun maia natna chi tin kawngna thlenga min vei tir theitu ang hrim a ngai kan la awm ta cheu mai. Thisen pek hi a hlawhawm lo a ni. Thisen i pek avangin eng natna mah i vei lovang, a hlawhawm loh zia lo chhui ta ila. Pakhatna, mihring hrisel pangaiin thisen ml sangli atanga sanga kan neih atanga ml sang thum emaw lek kan pek hian eng tham mah a ni lo. Kan taksa peng hrang hrang atangin kan pek ang zat chu darkar 24 atanga darkar 26 ah a rawn insiam leh nghal zel. Hliam tuar te pawh ml sang khat aia tlem thisen an hlauh chuan thisen pek an ngai lo. Pahnihna, kan thisen hi amahin englai pawhin a then a chhia a, a then a insiam reng a nih avangin thisen kan pek ang zat vel chu thla hnih thum chhung hian a tharin a rawn thlak leh zat zat zel a ni. Chumi awmzia chu cheng sanga i neih zingah cheng zathum kha tu emaw chhanhim nan i lo hmang tihna mai a ni. Chu pawh chu a thar tha zawkin thla hnih khat hnuah amahin a rawn inrul leh dawn a ni. Pathumna, Blood Bank-a doctor ten thisen pe thei turin kan hrisel tawk em tih chu an lo enfiah hmasa phawt thin. Palina, Chuvangin mi hrisel pangngai tan chuan thla thum danah thisen hi a pek theih zel a, ei tih that pawh a ngai hran pa lo. Kum 18 atanga 60 inkar chuan an pe thei tih hriain thalaite chauh ni lovin nu leh pa te tan pawh a hlauhawm chuang lo a ni. A hlauhawm theih dan ber chu pum ruak chunga pekin luhai a awm thei a, phungzawl nei tan an phungzawl a chhuak thei bawk. Chu bak chu mi hrisel pangngai tan chuan hlauh tur a awm lo. Chuvangin thisen pek chu tumah in i hlau tawh lo ang u. Mizoramah ngei pawh thisen pek hlauhawm loh zia hria kan pung tual tual tawh a, hmun dangah chuan vawi 40 lai pe tawh a la chhunzawm mek te pawh an awm nawk mai. Kan hlauhna chhan chu kan hriat chian loh vang mai mai a lo ni.